Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Korinth mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pakhatna, bung 13, chang khat atanga chang sawm. Mihring tawngte leh van tirhkoh tawngtein thu sawi mai ila, hmangaihna ka neih si loh chuan dar ri mai mai emaw, dar benthek ri mai mai emaw ka lo ni ang. Tin, thu hrilh theihna neiin thuruk zawng zawng leh hriatna zawng zawng hre vek mah ila, tlangsawn theihna khawp hial rinna famkim nei mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan engmah ka ni lovang. Tin, mi retheite chawm nan ka sum zawng zawng pe vek mah ila, ka taksa pawh kang turin inpe mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan ka tan engmah a sawt lovang. Hmangaihna in a dawh thei a, ngil a nei bawk thin. Hmangaihna in a it sik lo va, hmangaihna a infak lo va, a uang lo va, a che mawi lo lo va, mahni hma a sial lo va, a thin ur duh lo va, sual lamah a ngaihtuah lo va, fel lohnaah a lawm lo va, thu tak erawh chu a lawmpui thin a. Engkim a tuar hram hram a, engkim a ring a, engkim a beisei a, engkim a tuar chhuak thin. Hmangaihna hi engtikah mah a reh lo vang. Amaherawh chu thu hrilh theihna hi awm mah sela tih ban a la ni ang a, tawng hriat loh te hi awm mah sela a la bang ang a, hriatna hi awm mah sela tih ban a la ni ang. A kim lovin kan hria a, a kim lovin thu kan hrilh bawk thin a ni. A famkim a lo thlen hunah erawh chuan a kim lo hi tih ban a ni tawh ang. Kan Pathian thu thianghlim chhiar te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.